lo thli chin tu te chi bai le vek u tun chuma chanin potato cheese ball siam dan ka lo ti lang do na alu chengin alu chop achunga cheese thun angkha ka tyang angkha asiam dan ka lo ti lang do na heta han he alu pum thum alian pum lian deuh kha ka chuma chan he ka ti som to a he hi kan ti somanga chuan alu kha chu kan siam tam le tam lo kha ni me asa tur kha fix om chuang lawa chuan hei hi alu a khanin chi kha kan du al to kan telanga chuan purun sen chan sin kha chan som kha kan telanga chuan dania amo bakhor amo kha kan telanga chuanin red chili powder hi kan tel bukanga hi athak lawa a color siam tu turania tian chadewin kan chopolanga kan put mangin amo spoon mangin amo tikhan chadewin kan chopol donya hei mozzarella cheese ania hei hi lian vak lovin tihan a size kan siamanga alu chunga kan phum tur kha ni ati han tyang tiat vel hian kan zayanga cheese ka hei ti hian ka chan to a chuanin next sa chuanin hei kan alu mix ka ti hianin kan tyanga achunga hanin cheese pakhat zel kha kan thunanga tihian kan ti bial do ne tikhana vai in bol kan siam vek anga hei ti hang ka lom vek to a achunga han cheese kha ka da zel ta hei ta han thleng pakhata maida kala a chuan hei thleng pakhata hian bread crumbs kala a chuan heta han bol pakhata hian artui kala boka artui hi fork in kan chok samanga chuan hei tai hianin hei tai hian tel ka chuang sa to a chuan kalau chuang sa me ka nga tel hi chuanin kan alu kha hei kan alu bol kha ti hian maida a hian kan ta langa kan maida a hian kan ta langa sira hian da khom phot meam tihan maida kan tal ve kanga hei kati bol zo ve to chuan tihan hei maida extra kai ka tihan ti fai pa in tihan kan da se langa akai nem lu tu kha tikhan kan ti fai pa se langa atuta chuan hei tia maida kan ti ton nu kha artuya kan chia lenga artuya kan chia nga chuan heta kan bread crumbs a khan kan ta langa tihan kan kang
lang zelang hi kan nga zelo pon hei thenga pola chhuakila puta ber kwal dul tuka wangin hei thleng danga ten la chhuak le phot sop mayang yan na ba in kan ti lenga bread scrum hi mania ina siam dan kha ka chene la yang kalau petua kalau da tua e a siam dan kha ila sherawani chuan ka chene la khan ilo en don ya tiang kan ti khan he tiang kan kuta tiang kan ti le anga achan chu e telat la ur tur ka tiang ata turom ang zong zong ka tiang kan ti tla anga kan ti tla sa anga tian he wa in kan alu kha kan ti vek to a kan kang thei to ni ti khan he kan tel chuan po alo sa to a kan thla ka ti khan hey a crispy chadon to pa ti yan yang kan chocolate tanga ale lam kha alo ud dewa khan alo hin to anga khan yang kan chocolate tanga sai ke ram le ram ha khan kan kanga tel kha asat tu don chuangin gas kha jure media ma ti kan da anga le lam ki khan alo uka alo hin to pe la khan kan thuranga page dang po ti kan thlap ve lenga kan crispy potato cheese ball chu alo e thei ta a chuan hei pakhat hi a chunga ending e om kan en chinanga tui mel to pa tala as adai de lek to hi pakhat kan phele chinanga tis kanda ka chunga mi kha he alang tui mel to pa dian ei pon tui don lut to kan e jo ak apon hi a crispy vek box ya ti khan a har salawa manjwa thil har sa tak man tur om nawa
alu chop kha tikhanin apona kan khota ni meya ka tiang kha ni meya awal samina tui em no pang pe chon an tu don tuk ani a chuang om mi arawin ti han an e zau vek mai thei don ani tikhan tu modelin ino changkai pi le nge ka be se ya ino siam chin be le cheu don ya ati song kha ni e kanome ka channel lo clear tu te in va in chi bai ka buk le cheu voina chuan alu smiley potato smiley angkha asyam dan kalo tilang dona mitam takin kan siam dik theilawa kan zong ten ake china apwa ke china khatiang eng ma pwa ke omlawa siam dik lo omlawa chattaka ready made ang cha asyam dan kha kalo tilang dona ni hei heta hian kan mu angin alu kg chan ve vel achum sa min chum min sa akor khe kada hei hi kan rod dipanga hei fokhian ti hian ka ti chip dona hei ti hian kalo rod som to a hei hi thingpui fe clipna angchia khanin kan filter anga achan chu atlang deu te atlang te angchi ti kha alo om chuan khang khan kan huna khan atike theyani chu wangin hei hi thingpui fe thlitna anga khanin kan filter photang hei hi tiang hian ti kan tianga hnuaiah hian dip tewin a ron chhuak dona tlem chuan a buai thak dewa ma se hi tianga kan ti hian kan smiley siam kha a chhedon lo ani ti hian avain kan ti vek anga hei a hnuai lama hian a ron chhuaka tiang kha dip tak kha kan la don ni hei ti hianin thingpui fedan na khan ka ti vek to a nin om chu anin om dewa ma se adip that to pa chuan ta hianin hei breadcrumbs hi kan telanga no chan ve ania no chan ve breadcrumbs kan tela breadcrumbs pokha asyam dan kha har salo lutuka ila sherawani chuanin keima chanela khanin breadcrumbs mani in asyam dan kalo tilang to a breadcrumbs le hei hi corn flour thirfian te ni ania chuanin chi hi kan alu man tam dana zir khan altok tur kha kan alanga chi altok tur kan alanga chuanin hei hi black pepper powder ania thingmarcha powder chuan hei hi red chili powder ania hei hi jeera powder ania hemi pathum hi kan telanga heta hianin potato smiley siamna a hianin purun sen te dania te khatiang ang thil hring lampang kha man lo tur ania achan chu khang khanin kan smiley siam kha ati che theya ni ati pwa ke theya chu wang chuan hei hi ti hianin uluk takin kan me polanga hei ti hian kalo met to a chuanin kan alu azir khan alu tuipai tam deuh hlek chi te alo om theya kha duaya alo nem deuh chuan corn flour le breadcrumbs kha tlemin kan han tel bel le dewanga khanin anem le tuk tur kha kan adjust ve theya ni chang kan kuta hei tel kan timomanga kuta tem tel ka timoma chuanin hei hi ti hian a save kan siamanga hei him voi alian deu ema voi ni siama voi ni a kan chenanga chuan pakhat zawk hi ti hian kan han ti bialanga kan counter a amo khami
ajan waina a amokhan claim tel kan hnoi momanga tian tel kan hnoi momanga ajan waina a khan tel kan hnoi mom bokanga a plain to pin I chi tlem te tela khatiang ang khan ti po khan an siam thina maro chu a plain to ple lu tu kha chu ei huna khanin atui lo deuh thina ti khan masala tlem te na sadu tuk lawa kan tel khan khang khanin ei le huna khanin ati tui ve tu a chuan hei kan hei a cha zong kha chu a ready made kha kan sha anga pan lu tuk lau cha lu tuk lau khan ti khanin kan nuai phek anga kha kha kan zai don ani kan kat don ani hei akat na tur hi cookie cutter te po kha man thia ma se hei cookie cutter mang lovin baking soda chin kha kami mang khan kan katanga a size po hi a in tia jeu to pa tikhan kan kata hei arwal to panem lu hianin achunga borak lo om wang khanin aron bracelet thina chu wangin hei ti hian more tlang le lam kha kan nem lut ma changa ti khan kan nem lut phei zela nga ti khan engma boy thak lavin kan ti thei ani ti khan hei akat lo lai hi ti khan kan la khomanga hei hi kan hlom khomanga ti khan kan siam non le zel theya ti hian kan hlomanga hei hi kan siam non le zel thei ni chuanin amit lem siam nan khanin helai hi floor hi tu ain tel kalau la hnoi tlem mama ani hi ala ban deu ti hianin anda a chuan hei naupang juice in na straw khatiang angkha aver nan hian kan manganga ti hian kan tia lang chiang them o tian kan ti le a tlemin tia kan han soi dewanga a chan chu amit khalo lian deuh hlek ma se kan huna hianin an lo te ve le thina chuan hei hi amui siam nan kan mang don ni tiang kan tianga tia kan ti pa khanin tlemin tian du le a khabe lai kha zupnur thadeu hlekila chuanin pian hi tem tel kan ti mom dewanga tlai khatlem zupnur dewila a chan chu kan hianin an lo in chi ple thina tikhan nur kwak deuh hlek mei turani tlemin khabe lama khan nur deuh hlek turani
hei heti hian tray a hian tlem tel kan hnawih mawma ti hianin dargar chan ve fridge a kan dah anga freezer a ni lovin fridge pangai a khan kan dah anga chuanin kan kang dawn ani kan kang to anga hei heta hian fry pan ka chuanga chuanin tel kan dah anga hei hi kan han tilum dewanga hei kan tel alo sa to a kan han kang chinang ale lam alo sen uk that khan ti khan ale lam kan kang lenga hian alo sen uk thapa ale lam side ve kha kan lo thur to ang hei ti hian a batch dang ka kang le meka chuanin hei hi tuna kan siam sai hi kan lo kan vek du lo pon freezer a kan da khalanga ziploc bag a te mo airtight container a te kan danga freezer a khan kan da anga kharuk chung kha a chemya lovin freezer a khan kan da tha thei ron ni chu tiang chuan freezer a te kan store theya chuan kan du hun khanin kan kanga a e the ani mai do na ne so frozen ang cha khan do ready made kan dai ang cha khan than lo mai do na ne hei dhian ka lo kang zota a sauce te hemi sauce nen po green chili sauce kan siam te khatyang te nen ti po khanin tui takin na e thei do na ni hei han en changila ready made te nen dang lam na a mi alawa chuan hei ka siam zong kha ka kang vek lawa a chen ka frozen a ti khan rem changa kan ei du hun na kan le mei turin khatyang khan ka da ani khati zong kha nia tu motalin inlo changkai pui le nge ka be se inlo siam chin ve le cheu don nia ka chune lo the chin tu te in vai in chi bai ka buk le chu chum kan video a chuan alu le papur siam dan ka lo ti lang dona thil har se lo tak mai ania kan no pan lai chuanin school piko na pimoi te alu le papur te bur sen te kan ei china katyang ang khan tuna po hei alu le papur ya siam dan ka lo ti lang dona papur ka chu atlon sei pui eng chi ang kha ka nei reng chang lo wa he tiang ang he a color
color sang sang ang chi hei karon nang dona a phek chi te a color ka chu eng ang po lo ni se tiang kha eng po kan mang thei ani ama sabera chuanin hei ta hian tel ka chuanga tel tam lo te ka chuanga ta hianin prun sen prun sen hei tianga alo min deuh nu hianin so thing le prun varden som kha kan thak le anga prun var le so thing lo min ve le nu chuan ai eng kan thak anga red chili powder kan thak anga hian kan chuk anga alu tomato marcha kha athak kan du chuanin tihian marcha pui te kan thak theya marcha dip te po kan thak theya kan du zok zok kan thak theya naupang ei tur ani wangin marcha thak vak kha ka du lawa arin ti tui tua hei marcha pui athak vak lo chi kha ka thum tihian ka tela tomato kan tomato ko he lo min to a chuan alu kan thak anga tomato te po kha sorry kan nei ren chan lau chuan tomato te po kha ai at tel lau bon ati theya 2mm thawn tui kan le anga tui hi tam deuh hlek kan le anga asaw min na tur nen kan sha anga alu le papura chuanin atui angai tam deuh shina wangin ania chuanin chi kan du al tok kan tel bok don ania alu tuk lau kha telila papur kha al shin boka tikhan amin thleng kan nga kang ta hian tel ka chuanga tel hi he lo sa to ta hian papur kan kang don ani hei alu po lo min to a dania tlem ka tela he dania aya hian du chuan ba khor po tel theya kan off to anga hei papur po ka kang zau to a
hian alu tuya hian papor hi kan chia zopanga ulsam takania tui tak ani tianga polythene kan nei lo po hian bola ti khana ti thei vek thawa khan ai the ani me ani khati zom khan ya tun tu matan chuan tu matalin in lo tangkai pui le nge ka be se ka channel lo thli chen tu te in vai in chi bai ka buk le che o tun tu ma chuan hei alu chips siam nan ka lo ti lang do na Lays te khatiang ang alu chips ram chatak mai kha asyam dan kalau tilang do na hei alu pumli ania hei kasila tian akor ne nyan kasil 5 ka chuanin ka shuhula chuanin hei akor kan khi anga hei tian alu hi kalau vel zauta a chuanin alu hi anor na tur kha ngai ta a hei hetiang lai ang hian mo hetiang grater a alu katna khatiang ang chi khatiang lai ang khan hetiang te po hian man te ya chu sang sang atam ma ya hetiang lai ang chi te po hian in ati the ya pan te te in hi kan jai do na ni hei ti hianin alo zai ta hei tiang hian apan pan video le kan ka tiang kan zai turania nor turania chuan hei noral chat chuan kut kha asyama wangin alo ma hei ti hianin kada chuang hei pai chuang lo turania chome ate ti khanin atil theya chuan hemi kan nor sa hi ti hian hei kitchen towel fai emo cotton puan fai emo khatiang kha kan da anga chuanin kan pha anga chuanin tiang anga khanin ti hianin kan da don ani kan da anga hei ama a atui hi alu tui hi atui pai hi ti hul turania nia phawangai lawa ti hianin kan han pha anga hei ti hianin tawela kan rem ta a chuanin kitchen towel dang a fai khan kitchen towel man kher lo pon tissue paper te khatiang te kha aman theya chuanin tissue paper kan nei lo pon kitchen towel fai kha khatiang khan kan mang me anga hei ti hianin kan pha ta a atui kha ti hian kan zuk hi pral tir don ni hetianga atui pai hi kan hip chwa sak chuanin ram chadeu khan kan potato chips siam kha kan kha alo om don ani tihan kan tianga tihiana kan the ani mai hei tihianin pante te na oma hi ka slicer hi achat tok lo wangin hi alu kha abial pop pop khan anor chuak theilawa atiat dewa wangin hei tihian a phel size ang deu hian oma hei tihian tui hul vek hian tihian a kan thei ani hei tahan tel ka chuanga chuan tel hi sadewin kan ti photanga asat nuwa hianin gas kan sim don ani he asato lu tuka alo khuvut vut thei do a chuanin gas kan simanga ai kan alu kan thlak lai ta hian
chuanin hei athur na kha hei hi kamang hei mi pani kamang do na hei hian tan ka thur chhuak anga ta hian tel ka thil thlor tir le don ani chuanin kan alu zai kan englo sa kha ti hianin pakhat te in kan thla kanga atui hul tur ani a hei hi chu apoimo atui hul lo chuanin i aram tha thei don lawa chuanin a rualin thak lo tur ani a yan pakhat chunga pakhat amal te in pakhat te in pakhat chunga pakhat om lo tur ani a in thwa lo tur yan pakhat te in kan thla kanga tel kha asa tha chuanin asa that nuwa gas ka sima kan da ani chips ni tina kan fa ti ta tu kan lei chin fo ti kha lei fo ngai to lo turin alu i pum lian lo te pali kha khami khan chips tam tak nei kan siam do na ni chuan hitia kan thak zo vek nuwa hianin gas hi kan ki sang le ang kan lai kan thak zo vek nu hian gas ka ti sang le a tu na hian aleng tur zat ang ka thak nu khan cholet shan pa po ngai lawa ma se ti han asa kha kal rwal the na turin ti hian kan ti a kat a thei ti chu ti han he ka chocolate be bok ta a hei ti hianin alo i akan chen tur lampang ka chu hei en po hian a shat me a color ron in thaka baka a color ron kha baka hei kan thak tira tel ron sau borbor ang kha he alo re ta duk me a khatia anga khanin a hun to a min to ti na ni a chuanin kan thur don khanin gas kha kan sim le anga a chan chu ama hi alu hi kan chan sin ema wang khanin a ud ranga thei ti hian chu ari chu she theyanga ram thata kani engma tel po ngai lawa khan hei mu kan sa kha ti han bol shana kan lo da ze langa chuan gas kha kan sima gas ka sima kan da ati hian adang kha ti khan kan thak le ze langa pakhat te in kan thak zo cha khan gas kha kan haya kan da lenga chuan gas haya ti hian kan kang do na ni yan asaw borbor ta a min chuan aswana huna chuanin hei hi asaw hi aron re duk don ani a color po hi change kerlo po hianin he ama hi aram chuanin hetianga asaw borbor hi aron re ve mei ta ni chu gas ka sima ka thur le a
hei kan kang zauta a kan alu chips chu hei tihianin chi chau alpo hian ei theia chuanin kan du chuan seasoning kha kan du kha kan tel thei boka hei ram thatta kania chuanin hei kan tipo hian chi chau alpo hianin I atui em a kan du chuanin thil dang po kan tel the hei alu pumli le ka kan he ti za chipsi kan siam the ani kan du chuanin hei hi chat masala ania chat masala te hi kan telanga chia deu wangin ti hian hei kan tel tam lutuk lawanga chuanin hei chi uite kan nei kha chuan chi uite kha kan tel thei boka chuanin hei meng thei hai powder thei hai hel phoro a powder ania hi ati thur se ka ti tui to pa chuanin hei red chili powder hi ti hian kan tel bokanga thleng hi a ton deuh hi ka tikhan hei a ei the ani meya masala te khatiang angka chu kan du kan tel theya ke mani khanin chuanin heng ang masala tu na ka tel ang chi hau zong chat masala te red chili powder te chi ui te khatiang angkha dry mango powder ti khatiang kha kan nei lawani pon optional dang kalau soile du chu tui ve deu chu hei hetiang ang mimi masala te Maggi masala te khatiang kha tel khanin tui takin kan siam thei ani a seasoning nei hi chu du ina ti the hei du phei chuanin onion powder te khatiang kan nei phei kha chuanin atui em a chuanin butter ti tuya khanin chili sauce te enge kha purun var den som te tel ti khan khatian ti khan kan ti the kha seasoning na kha kan du in kan ti the ani apoi mober chu alu hi chips tui taka kang thei turin ti dan chi sang karon soi ti kha thatakin ilo follow chuanin hetiang hian chips tui tak nangma ina ilo siam thianga I chung te le I fa ti tan khati zong kha ni atun chuma tan chuan tumatalin inlo changkai pui le nge ka be se inlo siam ve le chin cheu don ya ka channel lo clear tu te invai in chi bai ka buk le che u tunjum kan video a chuan alu atanga no pang tiffin te chhun thingpui me tur tui taka siam dan ka lo tilang dona achangkang em a ama ero chu asiam dan hi a hau tak lovin a ol sam em ani hei tu na kan mu ang hian tuna asiam dan ilo enang alu kan chu manga kan siam du zat kha atam le tlem kha chu keima ni thu nia kan chum min nuwa khanin alu ka fai takin kan sil photanga chuanin kan chu manga kan chum min nuwa ti hianin a kor hi kan khe fai le vek don ani kan khe fai vek nuwa chuan ti hian fork mangin emo potato masher tikha kan nei chuan katiang mangkhanin ti hianin kan rod tipanga
chuan hei kan lo ro dip ta a ti hian alo dip ta hlara a lawm atlang engemaw neu neu ti kha a awm lo thei tur ang ber khan kan ti anga chuanin hei bakhawr ania bakhawr emaw dhania emaw kha kan duh zawk zawk kan neih zawk zawk kha kan hmang thei a chuan purun sen hi sin te te in ka chan bawk a hei pawh hi pum lian ve deuh hlek kha pum khat ka hmanga ni pawh hi duh chuan kan ti tam deuh thei a kan ti tlem thei deuh bawk a chuanin chi hi kan duh al tawk kha kan telh mai anga chuan hei red chili powder ka tela hei kan nei chuan kan telanga kan duh chuan hmarcha dip te pawh kha kan tel thei a chuanin hei hi thing hmarcha powder ania hei kan nei chuan telila kan nei lo pon a tel lo thei a masala te chi hrang hrang kha kan duh kha keimanin tui kan ti zawng zawng kha kan tel thei a hei hi chaat masala ania chaat masala hianin a ti tui em bawkin ka hria chuan ti hian tha deuhin kan chawhpawlh anga ti hian hei kan lo chawhpawlh tha tawh ta a chuan a shape tur kha kan siam anga hei tur ti hianin engemaw zat kha ka la a chuan hei ti hian ka hrual mawma a sei deuh hlekin tiang hian kan siama he alu chop hi a tui em a ol sam bawk sia a lan dan hrim hrim a pawh hianin a changkang a naupangin an duh em a an tiffin ah te naupang tiffin ah te ka pai tir thin a chuan hei ti hian a changin a bial zawng ten kan siam a chuan thingpui hme a chhun thingpui hme ah te a tui a tha a puar olh theihna ani a a siam dan a hau tak lovin a ol sam bawk sia hei ti hianin kan lo siam zo ta a tunah chuan kan kang tawh dawn ani hei ta hianin thlengah hianin bread crumbs ka la a hei hi changthawp atanga siam ani a siam dan kha description box ah hian ka lo da anga a ol sam em a changthawp kan nei chuan a siam thei ani mai a chuan ta hian artui a hma ka siam tawhna bang tlem lo awm le artui pum khat ka tela artui te hek lo em a pum khat hmang hian tam tak a siam thei a ti hianin fork mangin kan han chawk rok anga chuan ta hianin gas ka ona kan na tur thirbel ka chuanga thirbela hianin tel kan telanga tel hi kan ti sa dawn ani chuan hei kan alu kha ti hianin kan artui chawhkawi khanin kan chia anga chuan hei bread crumbs ah hian ti hian kan tal anga artui ban khanin bread crumbs kha alo char bet anga khanin kan alu chop kan kha mel mawi tak le tui takin a siam thei dawn ani
Heti hian breadcrumbs a hian kan tal nok nok anga kan tal baka khanin kan pa atela tladar na salu tuk tur te klemin kan thing fai le deu bokanga ti hian kan tel polo sa to a hei kan kang to do na ni ti hian tela kan thla kanga tel khasa asa cha turania gas po hi medium a emo high a emo kan da the ani chuan le lam tianga alo uk sen deuh thap nuwa hian a le lam kha kan kang le anga ti hian a le lam kha uk sen deuh thap ani thleng kha kan kang do na ni hei ti hian kan lo kang zota a in leng the thingpui mi a chopa te po asiama ol sam box sia tin alang changkang em boka tomato sauce te nen te chili sauce te nen te po kan serve thei ani naupang tifina te tomato sauce tlem nen ti khanin ka pai ti chena naupang te poinan du em a khati zong kha niya tun chuma tan chuan tumutalin in lo changkai puile nge ka be se ka channel lo clear tu te inva in si bai ka buk le che u tun chung kan video a chuan alu momo siam dan ka lo tilang do na momo siam chu a har lawa ma se achunga thun tur hi kan boil china alu hian tui takin momo a siam the ani chuan momo siam tur chuanin hei maida ta hian kan siam du zat kha kan la anga tui tlemin kan telanga kan met zelanga chuanin acha kan nuai thin hau chung aya tai deuh hlek chuan khal deuh hlekin kan nuai don ani maida kha kan met don ani chuan tia kan lo me nu hianin tlem te tel ka leya chuan minute somthum ka chin thari ani polythene hianin borak te alut lang lawa chuwang chan polythene phone hianin anem thadua chuan ta hian hei purun sen pum lian ve deu pahnih ka la hei sin te in kan chan ve kanga hei chuanin danya emo ba khor emo kan nei zok kha kan chananga sin te in kan chananga kan tel bokanga chuan hei alu kan momo chunga kan thun tur ani a ka chum min to a chuan ti hian a kor kan khe anga vain a kor hi kan khe ve kanga hei ka dana thleng hi alote deu wangin alian deu hleka hian ka thlak le a me te ol samjok nan chi hi kan du altok kan telanga kan du chuanin marcha hring sin te a chan te po kha athak kan du chuan kan tel thei poka ta hian red chili powder hi tamwak lau thir fian te khat om vel ka tela naupang ei tur ani awangin athak
tur ani lawa hei chu chuanin ta hian thingmar cha black pepper powder kha kan du tok kan tel bokanga thirfian te khat vel ka tela chuan ajinomoto hi tlem ka tela kan du chuan ajinomoto hi kan du sat kan telanga kan du chuan a tel lo thei bokani chuan ti hian alu hi met som pa zelin thatakin kan thil tel ho zong zong hi kan chaw polanga ei restaurant ate I an tel chin a tuina em momo tuina em chu vok satel angte khatyang kha an tel china ani lo pon refined oil te an tel china ei vok sa thau kha kakanga chuanin atel kakang era chu mi tel kan er chu thirfian ni ka tela thirfian ni mo thirfian thu mo kha vok sha ke mo refined tel kha kan tel theya bong sa ni pon bong a hlap ang chi a thau kha sin te in an chana kha an tel chen ani restaurant a chuan kha na ti tui em ani tian uluk takin kan chaw polanga chuanin hei kan maida me sa kha alo nem to a ei kan nuai to don ani momo po hi kan du len le te thi ain ang lawa chenin lian deu te han du a chenin te re te kan du a khatyang kan ke mani du tiat khanin kan siam to mai don ani momo chu a phun dan po kha momo phun dan ti kha ka channel a hianin ka upload to a kha po kha phone dan kha ila thiam lo ani chuanin idu chuan ilo en theyanga hei ti hian te reu te in ka ti biala liana ngai lawa nuai zung ol samjok dan he ti hianin ka shwal mom dewa shwal phek dewa chuan ti hianin nuai job zelin kan nuai tur bak zong ka chu a ro lo nan ti hian thlengin ka china ka nuai khop te tem pakhat te teng ka phora chuan maida hi phul tam lu tuk lo tur ania maida tlem a nuai ol samjok nan khanin ka tela chuan ti hianin kan nuai anga pan ve deuh hlekin kan nuai don ani momo hi a phun na hi kan hme pa khan kan hme nem lu tuk chuanin momo hi steam na hianin a ke duwa chuan lak chwa pa ti hian a ke duwa chu wang chuanin khal deuh hlekin momo tur maida kan hme kha kan hme don ania khan hei a steam na tura hianin tel kan hnoi vikanga tel hnoi lo chuanin steam zone nuwa khanin a bet chena lak chwa hara lak chwa pa ti khana chedua chuwang chuan tel kan hnoi momanga chuan kan siam sa hi ti hian ka rem ngal zela ti hian a ol sam ka tia ka siam ma sa ka pyang kha a steam na tura khanin ka dalut ngal zelani hei a tle dan chu ti hianin ka met phei zela ka kut le lam zawk hian a le lam zawk zung chal hian tian tlem ka nur phei dewa a lo chuar tur kha ka ti khan har sa lo lu tuka kan momo tuam na tur a phone na tur kha kan nuai len le te ta zir khanin thirfian te khate mo a aya tlem mo aya tam dewe mo ti po kha kan thun theya thun kha le lu tuk kha chuanin hei a phone zo lo chena ka tiang ang a phone zo tok tur kan nuai phekin a phone zo tok tur kha kai manin kan she thiam me anga hei ti hianin
kan chuan na kan steam na tur tui kha aso sa turania asawa kha minute som thuma changa minute som level kan steam chuan alo min mei do na hei amin le hel choi nang lo em a zuk en kan han steam char ta a min hun shat na ka chuan kan momo kha hei alo lang tlang dewa alo film dewa khatiang khan alo oma ti hianin minute som thum mo som li mo kan steam nuwa khan alo ei thei ta a khati zong khani a tun chuma tan chuan tu motalin in lo changkai pui le nge ka be se ka channel lo clear tu te in vai in chi bai ka buk le cheu tun chum kan video a chuan hei samosa siam dan ka lo tilang don ani samosa nip tui tak mai asiam dan kan en ho don ani ama sabera chuan hei ta hian maida kan siam du za tur kha kan la anga chuan chi tlem te thir fian te chan ve vel ka tela baking powder tlem te so khat ang vel kha aming lukin ka telani chuanin chadewin kan chopolanga dalda ka chuang tuya dalda chuan tui kha no chan ve vel ka tela kan maida nuai tur kha atam dana zirin amo atlem dana zirin dalda chuan tui kha tel tlem emo tel tam deuh hlek emo kha angai thei boka hianin dalda kan chuan tui khan maida hi kan han metanga kan me azo a hian kan han lom chinanga a lom thei chuanin khatiang ang thleng kha ti turania ala lom thei lo ani chuan dalda kha la til brazil turani chuanin a menan hian tuilum kamanga nem lutuk lo ata kan nuai chin aya khal deuh hleka nuai tur me tur ani yanin kan me lom nuwa yanin kan met nok noka chumi zo a chuan polythene a yanin ka da tha a polythene da ker lo po yan kan me na thlenga khan kan chin pui thei boka amaro chu polythene me ya a phone yan a tha ka tia chuanin ta yanin achunga thuntur kan kang do nanga tel thir fian hi vel ka tela chuan jira hi tlemte ka tela thian kan kang dewa chuan ai eng ka tel a dhania powder masala te po hi engma te kher kha angai lawa keimani in kan du tok zel kha keimani du angin kan tel thei ani garam masala ka tel le a masala po hi keimanin arim tui kan ti zong te kan du zong le kan nei ang kha kan tel mei don ani chuan hei red chili powder ania hei ka tel le a kan du chuan purun var le so thing den som khami ringot te po kha kan tel theya masala dang hi kan nei lo pon tel kher angai lawani chuanin hei purun sem pum lian ve deuh mai kha ka channa chuan ti hian kan kang le sok boka ti hian ka chocolate sung sunga reibak lo tia ka kan zo nu hian alu ka chum sa ka chan sin dewa kha ti hian ka telta a alu hi min lu tu ka chum lo tur ania ala phok deuh hlek anga khan khatiang anga ni thleng kha chum tur ania a min lu tu chuan a thei thawa ma se a koi mama chena ke chuan a min chalo hi ka du zoka
chuan samosa kan huna khanin alo hmin bel le dawn tho wangin hian alu hi minute nga vel kan han kanganga chuan atok to tina ani chuan he kan maida me sa kha tian kala chuaka kan metle noka chuanin hnuai ol samjawk nan ti hianin kan hlawm bial le a hei hi ata kan hnuai thin aya lian khan a bial hi ti bial tur ania a chan chu a bial khi kan hnuai bial anga alai taka kan zai phelanga samosa pahnih a chhuah dawn awangin hlawm lian deuh hleka hlawm tur ani dalda kan til awang khan a tholen chuan a ro hma em a chu wangin kan hnuai chawp tur te chau hi kan la chhuak anga a dang hi polythene ah hian kan dah zel dawn ani maida tlem kan telanga chu chuan hnuai ol samjawk nan ti hian kan hnuai bial dawn ani ata kan hnuai ang khan hnuai mai tur ani chuan hetianga kan hnuai bel nu hian apan kan hnuai pan thei to khan kan hnuai pananga chuan alai taka ti hian kan zai phel dawn ani hei hi kan alu kan kha ania samosa chunga kan phun tur ani hei hi tui ania tui pa ngai hei hi achar nan kan mang dawn ani ti hian hei ka thlep phei ta a atlang le lam kha chuan a chung lamah hian ti hian tui kan hnoi ta a chuan a le lama pawh hian ti hian atlang sira zel hian a inchar maida le maida a inchar theihna tur atan khan ti hian tui kan hnoia kan meta alo inchar tameya chuan ti hian kan keu honganga a chhungah hian alu kha a leng tok kan thun dawn ani hianin kan nem chi panga ta sawn tui kan hnoi le dawn ani a chung lama mi nen kian alo inchar theihna turin hian kan nem charanga khatiang khan adang zong sung po kan siam vek dawn ani
kan lau kang don to anga kan samosa siam kha tirbela tel tamve deuh hlek kan da anga chuan hitia kan kutzung changpo a kan khoingam alum pep pep ti a khanin kan samosa kha kan thlak don ani tel hi asalu tuk tur ani lawa asat chuanin apon lam hi alo ut watanga achung kha amin thadon lawa chu wang chuanin gas sim te a tel salo te in kan ur cher cheranga chu ti chuan amin thleng kan ur don ani hetianga alo uksen thap nuwa hian kan thur ranga chuan alum vat vatin tomato sauce te chili sauce te nen khan kan ei thei to mai don ani khati zom kha nia tun tuma tan chuan tumatalin in lo tangkai pui le nge ka be sei in lo siam ve le chin theu don nya